politician kal to ten mi puite kong sang min tiama thil thei mia lo tu ti hriat chian te min tiama ni khang kha ke ni a chuan kan tiam ve thei lo cheu ni ma ni mi mal ringot in ngai tu te kan omani chuan bial dang chu ka puang lo voi ni hian ka bial chunga chuan du le min zui lo me ro du le min do me ro he party chua san me ro he zoram siam thaturian kan kal ngai in ka kal ngai ke chu kal mia don MLA te kan kal mia don chon mania group pakhata lunglei not group a WhatsApp group a minon be reng ru ta apo te min ti thu a biak thei lo bial fangai lo te min ti thu chu po chu alo hule nge in karinga mimalin generator mi dilani mimal ka chu ka pe thei dik lo ni ola tun tu video chon hai pu mal som tluanga pu vi mal som tluanga thu soi hi kan ngai thla ho dona akala karon soi thin le comment an pek thin hi then khatan chuanin han ngai tlak tui lai taka lo tong te hi lo ni nom thina chuwang chuan karon comment lu thuk lawang tun tum chu mara chu tun tuma thu soi hi poimo emema apik takin lunglei mi puite ta na poimo viau dona lunglei lampanga han development anasa don ni te pon langa tin sarkar sum te po hi atle pheina savio don ni te pon riata thikom ti thei da urum tur khopin mo district tang te ta na thikom ti thei tur khopang te po in angai thei ome engpo ni se chumi development mai ba ka chuan ZPM hi nia kalo sei thina han campaign lai po hianin king workers tam tak campaign puitu tam tak te khi party danga mi te pon ni ve nge yanga anlo sarkara nga enge mo peise ten ni venga an mani tan takhian har sa thina nge bo ti te po kalong soi thina ni chu te leu che chu hei pumal som thlonga hena tonga maro chu chan dan hi pui khop maya bana ten vawani mon bang tareng boka khateng te khani atin pui ve thin generator mi malina lo dil top tang chi te pakhan bokani mele poni se kan thiranga Mundawin in longai thladonyo tina tirlam pang hi chu introductory part well ani wang hianin poimo lu tukom lawa chu wang chon angai enge apoimo alai ka ti chin atangin karon kat toy mai don ni video hi pathianin ZPM kuta engchen nge sarkar na hi ada don chu shelo maila ei tun din huna kan kuta da ta chu ta chuan kan chief minister duom tak le chak tak ulal duma kai hruaina hnuaia ke kan pen me kania hun rei tak to tangin alo wa vai puya atlang au pui thina party tam takte chuan a thei lo wang thil thei ni lo ten ti sak thina ni a mai chu voi ne ya pum khatna a thei zia a takin mi puin kan huwa kan hu chho mek zel ani chung zinga chuan kan chief minister in abi takin district dang te poina thik tham khopin lunglei district mindu sakna chantam takzinga pakhada chuan ZPM ron alchuana kha lunglei ani tlat mai ni chu lunglei municipal council a neina sang tak mi pui min pe a si dom zong song kan la khania chu tatang chuan ZPM in boruak zorama aron nei train ron altran tila kan soi so lawa chu kan chief minister pon a hrenga tin chu changani lova lunglei municipal council in thanlaia kan manifesto rang te ke ni te ponianga tuna MLA ta ka MLA puite tin kan chief minister ngei tire kan star campaigner te poina an lo out la te tin kan tuna kan councilor te lo ni ta te poin manifesto te pon nei ni hang zong kha ke ni a chuan vote khon nan mai kan aw lova ataka ti lot lin nge kan du boka chung te wang chuan kong sangin ma kan la chhota kha nia chung zinga chuan lungleina kan tuilama kan harsat na hi ma na tang tua party tin tena lo tlang a pui thina ni amar chu atak amalak na hmu tur om lo kha nia chu ZPM a sarkar rual khan kan chief minister ngai poimo em maya sarkar ma sain amrut 2.0 antia chu ta chuan kimi pial thleng tui khwalen na tura khi nuai zali som sari pasari lo dani chu bo chu ngalin ke ngei point in charge kan inang te tin high power committee
area te lo nia tin bial thleng tak om na khi ka bial chung te lo ni le zela chu tian chuan thei top kan an chua ka MLA pui te chimlam lunglei lam MLA te pon thei top min han chua puya kan han chua tlang kha nia chu ta chuan ZPM sarkar nuwa abi tak ro chu restricted in kan kalang ti kan al thin kha nia restricted tender pas berani nge ni inge chan kan ti chuan thovat fata lunglei tuna kan nat na pakhat tui har san nei hi chok zang khai thuai ni se kan chief minister le ke ni MLA te pon kan duwa wangin chutian chuan phala kha nia restricted tender pas berani kan lo khelo mai thei ni chu tuna khian kalpui me kania eng mo contractor atangte al san na han tok na neu mai la tuna khian pathian rem ti chuan furlai po tho thei turin ro tamlai po tho thei turin a basement hau tak lai ber tuna khian tho zo to ania khi pathian zara a hlotling thei ani chuan tuna kan tui har sat na thalaya tui kang thin kan ti po kha zia om viau tura ngai ania tin khi mi piala ma khian tuna proposal kal le me ka khi dat long lampang khona tu te chutian chuan ruam man me kan ni ti te kha kan han soi sadua tin chu chang chu la ni lova soeng khan MLA te thei top kan chua kan tang tlanga chu ta chuan tuna apai line om te khi kum som thum chuang ani to Mizoram anga chuan le pipe dam reizong chu chuan kum som thum hian itlang puya amar chu leya kan phuma kan leite lo thura kum som pasai te then chu tui ek mai ni chu khi mi pial thleng atanga ta stock point ram zo tlang ti te anga meng khi ta pam chhona kal ko ngain tui tam takhi kan chan ani chung tui ek do wang te chuan tin chu changa ni lowa tuna pipe apam nakhi mun khat chawala ni boka chu tuna hian saski tangin vaibel che somnga panga chuangin tuna ma lak chhole me kania tuna hian kan minister ruam manangin technical thilani van departmental works in kalse atia tiang chuan departmental works in tuna kalme ka pipe te khol te tuna an chalut me gani ti te kha kan han soilang du boka khi tumdana chuan a pump house athar lakina omanga sedimentation khi me filter na ti mai tenga san lo king de po san fikina omanga tin parallel pipeline san tiang khana kal fek don ani chu how tak ama ro chu kan siat to le kan soi tong khan kan chief minister in le he sarkar hian lunglei mindu sakna tilan na pakhatania chutian chuan tuna khian ruam manna kalme pokani ti kha kan han soi duwa chung zong song te amrut 2.0 atanga he phalang na sang reservoir puya te hati wale hun sang asiam te pokan soi vek seng lawa heng hi pathian zara a hlotling ani chuan kum som ni chung chu alo pera lunglei mi puite kan thal abi teng thalai kan tui har satna kan sukiang thei tur kan ngai ni tin chu ti reng lawa chuan khovela thang zela kan hrianga tui mamona sanga tuna chuan in tina kan hria tangin European type te kan tia tiang khan toilet pa ngai tak tui ngai tam chi te kha kan mang de vek to ni tin a mai faina konga te kan har chho zela in soup te in bual te tiang chuan kan war te wa kan ti jing to a tui kan mamona hi sang tu la ni chumi sut kia na tur chuan kan soi fo thin greater upgradation of greater lunglei water supply scheme kan ti phase 2 kha tuna hian kalpui le mek tum ani boka he greater lunglei water supply scheme phase 2 hi atlang puya history kan an soi pa pokang hemi tlong tui tuna kan tlan me ka hi atui na tle mani ti hi kum sa kha zakwa songkwa pariat kum som hi pasari kalta dei to khan an lo mu to khania ti chuan kum sang hi som pakhat tu som pathum akhan mapam tur hian ruam manna alokal towa ti chuan DPR augmentation and renovation of greater lunglei water supply scheme phase 2 angkhan kalpui ania
atirat chuan vaibel che zanga ruam man ani vaibel che zanga point pali paru kha ruam man ani ya chu Ministry of Housing and Urban Affairs amrut chu an tia khan project an lo juk submita ni ria thathum sang ni som ni pakat khan amaro chu ai hi kan mutalova chong kum sang ni le som panga consultant hetiang lam panga mi thiam bik central lam panga wapko santia chu chon ruai vele ni chu chuan ma an la chho vele a an ni ruam man nai chuan kum sang ni som nga pali thleng po tuya har satna nei mi alo turin ki tamat lui south mol thuam south mol thuam kai ki bis sai chun li vel tang khen ti mai tiang atanga khilai tanga ruam man na pam tura sai rep tlang atanga pam tura ruam man na siam khania ya detail su ka soi vek lovanga chu JJM atanga mu thein be sein vaibel che zakwa somriat pasari point pakwa pathum khania chu in be sein ni thum thathum sang ni somni pani khan sabni ruam man na fela ti chuan ni sari thathum sang ni somni pani khan submit velenia amar chu po chu central lampanga mu turin be seng kha kan hutalo ani ti chuan kan lo sarkar ta tin ke ngei po helaya vice chairman mo phuna kan ho tu ten min han pe a tin chu changa ni lowa PhD pial khleng bi mo phuna subik turai mele ta jia min han da le khania ti chuan helai ka mele puitenen thei to kan han chhuwa vele ta hemia DPR hi kan han hria dana chuan kan population te ngai tuin alian ma te wanga ti te kha lo ni vele a chu kan hu ngei theina turin ruam man na thar kan han siama PhD department ho tu ten po kan thu khom to a tuna hian vaibel che zathum somriatin kan ti te le ta ni chu kan mamo angte emia hian a leng thei tura chuan kan hen ngai kha ni a chuan kan minister potang ema kan chief minister pon min du saka tuna hian Mizoram a project khetiang ang lian kan nei zinga hian department sang po tiang vekin number 2 priority number 2 ngai poi mo te zinga min da sak nge nge ni tuna hian minister te tin a thun chong ke ngei te point Delhi lama te central lama te funding hi kan lo zui le do na pathian zara helaya pial thleng tuna kalmuk muk to vaibel che somnga panga chuangin tin nuai zali somsari pasarin tui khwalen mek ani poka chumi chung chuan pathian rem ti chuan heng kan lo man chung ti teng kan tram chung nge hian hei hi funding hi kan mu nge kan in be se ya amai ro chu kut kan thak manang ti ro chu kan soi thei lova chu ti ruale ro chuan har sat na nge kan ma kan to don kan threlo ni kha kan hun ser mang tu puren pui khan an soi to a kan rama kan zol nei ten azoram khowa te an soya India le Pakistan kai kap thu tani zo khak ta chu a har le mai thea eng po ni se kan han soi tum zo ka chu tun anga eng ma har sat na pathian zara kan nei ani lo chuan hei po hi water supply scheme phase 2 po hi kan soi chuam man kan in be sei ni ti lai kha he kan han soi du pokani ten jingha ka soi technical lu tuk lo ka ti rualin pakhate ro chu kan hria thiam thei zong ani thau kan han soi tel du chu tu na pial thleng tu na ruam han rang khi pathian zara a hlo thling ani chuan tu na ni khata liter million 3.5 million liter hemi kan pump thina hi 5.5 million liter ni khata kan pump chuak thei to don ani chuti ruale ro chuan tuna mi ringot khi chuan tuin min chom ne don lo pump khol kha chu nei thamai la a pipeline ate thaviau ma se chumi tur chuan tui khwa na khan chin ka soi zokang khan khilai huna khwa ba ka tlong tui hun sang khwa chau tur khan tuna en ruam han na kal me pokani ten chu changa ni lova a fin tu sang zinga khi ka bial chunga tho ani wangin kan han soyanga baptisma lui hi telani hi baptisma lui ki fura chuan tui atam thei em ma chu baptisma lui chuan khilaya kan
khoiwa khilaya kan mini hydel project ti mai te ang kimi khi afin ani khi ani turangin tu na khian a function tok lawa chan chu tui duanga kan kham khop kan mu lo wang ani chu te po chu tu na hian ro man na kal me ka ti chuan chu tui luang chuan electric a siama a thlanga tlonga fin le ta ni chuan chu tlong chu akal ze kan lo pam kha ni ya engmo har sana da om ni lo chuan PNE minister te nen po ro man na kan an siam to a project di piaro kan la kalpui chia lo dewa kalpui chau tu me kan ya king baptist maluyang te po a thei chena check dam lian hanga khwa fur tui luang ral thin lo khol tu mania ten chatiang che chuan khilai khoiwa khimi chir tam lu tuk silte sonan te khing pai chuate a khwana ti thatte khi kalpui tu me kan ti te po kha kan han soi lang tua ten adot le kan han soi du chu ATL road chungchang chu kan perfect to soyangai lova lunglei MLA te abi takin in charge puma hima po achhuan lain ka hria the to pachua tin chu mi pialama MLA te kan tang mani tin helaya party tran ho na po aro pui ka tia hemi ko nga hian amai ro chu tle ma pui tai ro chu mi pui lamin sarkar ro manna tlema kan hriat sual pal ero kha chu poi leng ka hria mar chu hun kal to nia khalam chu ka soi lovanga as kan han soi du zo ka chu ATL road po hi lunglei mi pui tan ani chim mi pui ta tan ani amaro chu khian chu paisa chuan kong tha kan du thu sa min pek thei don lo wangin kan chief minister in vaibel che za le pali chuang khamin pele ta nia chu ringot po chu tak taka chuan soi du ni la mi pui hian atak taka chuan an hria nei hi kan opposition party ten min bei fo thin ma se atak taka chuan he sarkar hian lunglei hi adu sakle apangai hle ni ti chiang ani tin chu chang ani lova kan hria tangin paho sumbang te po LMC lama vaibel che somni chuang tuna pe alo ni le boka vaibel che somli ani chu azan ve tok khalunglei akal le boka ni tin chu chang ani lova kan zel sak thana tu te po tuna ruaman fel ania vertical extension into na kalpui tu ania tin chu changa ni lawaram tharlama po nuai sang khaza chuangman working women hostel tu na tran mei theite lo nia tin chu changa la ni lo kan hria tangin engineering college function lowin a omani khi ka tong mi lo ngai dam ula ngai lo lama mi lo ngai sak lo ula workers ten contract na huna po mang lo mai la ke ni pa ZPM party workers te po hian nothing se kan du ti chiang ani chu lunglei ta na ni mizoram ta na ni bokani chu ma so na rural lian chu ni chu tu na hian function lo yong khi function ti tu mania ho sa po kan lo out to kan chief minister le kan minister chang to minister nge doctor wanal thana puna soi to kha vaibel se somni panga tu na hen dil me kan ya he poi kan hu nge be se ani tin chu chang ani lova kan MLA zong tak pu pa pu bia lama te po polytechnic tlabal lu tuk chei thatnan tu na vaibel cheli da le ni boka tin chu chang ani lova puma lima bia lama buat pui lampanga ti teang tu na nuai som sarin kong siam that me kan ya chu du thu sam don lo hria da wangin kan sarkar chuan nuai sang khatuna adale bokani tin chu changani lova hei ze tet la ma te pola ni le zela kan bial tu pa ria tu na nuai sang khat le som ruk chuang min pele bok don ani kong siam tu kan soi du chu ringot po chu vai bial cheng zat nge ni to chu lo te tak te sang alom chewani tu na malak na sang omani chu kan han soi du chu kan opposition party lamten to ta lunglei he sarkarin mangai lawang hiala ATL road awang ringot te kong sang an han khwa chop thini apoi le akina an in chir via win ka ringani hetiang anga an han soi thin hi mi pui te hian an hria ni tilai hi kan party khoi tu te ma hian sarkar hian kan party hian pul do ma kai suai sarkar hian lunglei mi puinte min ngai saka
mình mang ai lên thì helai chuyện khom này căn hẳn soi non lệ vấn đề tên ai căn hẳn soi đủ là chú chính khang căn hẳn soi thuốc to development lama kan party home tu tene high power committee te tin nga kina chuan kan municipal council kan ho tu tene po ro man kan siam chhowanga chuta kan in ko na chuan ei tuna agriculture lama hian ei market hun pui tak me tuna ro man na siam chho kan tum le me pokani nuai sanga chuangin tuna kalme ka chu central funding hu thei tura base ani ya department tene le helai party huai tu tene thei to kan han chuanga SMS state matching share anti kha nuai zanga avel ero chu danga enga chu po chu kan chief minister ate kan la notlang dona pathian ram ti chuan chung te po chu kan nei tura kai ngai ni tin chu changa ni lova voine kan an soinon le du chu kan an sarkara kalphung thar mi pui sarkar kan ti ni chung zinga pathian ngaya po moya kan ngai pathian ngaya po dik nia kan hria chu work order lo nei to te sarkar danga lo pian chuan chu sak thin an ni chu kan chu sak ve ta lo ne kan thei chen chena kan chu sak lo engamo technical thil har sat na omani chuan thu ran ni se ma se chu chuan abik takin kan workers te helai huna poka soi to voine ka soi non le du ni kan sarkar kum khatna kan beise tam tak kan kawat la ve tur kan mi pui point o man ti chin in hlona te avan pha ta ni amaro chu kan tor na chu in tor na chu pathian ni riat pui chau ni pathian ko ngai na za ra tu na chuan chu tiang anga ma kan lak wang pia lama te ma kan lak wang te po ani pakhat anga pathian en he sarkari mala som ma tin consolidation year te kan an puanga MLA tin te chief minister tangin tiang chuan in rem chen kan khan kal chho pui kha ni ya chuta mal som na kan dona chu kan financial din mun hi kan sum din mun hi azia to hle ani chu na hin chu hei voini apo sarkar na ingmoza group di te constable di te ta MCS thlengin ti te an kan lak chho thei pa in casualty cha te po pathian rem ti chuan kan la le zelang chu chang ani lova kan be sei mi pui point o man ti chin workers ten kan in lo ve na tu ram chi te saski lo tang pon tu na ran chuak zel don ani hei tu na ya po lunglei chu kan sarkar ya du sakle maya side drain amol zoi soila siam thata turin noi za somnga kan hule dona bial sang tin chu changa ni lova nakuma chu ai tam chu kan lam hule dom pokani kha te kha wa ka se tan chuan kan tho ve thei tu te kha ni chu ti reng la ya voinia kal khom te kan han cha du cheu chu na hi a chet hiang lo ni hlep tur ang hi chu omani chu wang chuan kan hlep tur china na ni na to dik takin kan thokanga na tha mi pui te kan penga kan na thang chuta kan hlep tur china chuan lung oi ram tu mangu ti in kan cha non le du cheu ni a to per tak kan an soi du chu ke ma mi mal ngai dan ani rualin tuna ka soi tur hi ka MLA pui te ngai dan po hi ni thau mei o mango ka ti ni chu kan hriat angin politician kal to ten mi pui te kong sang min tiama thil thei mia lo tur ti hriat chian te min tiama ni khang kha ke ni a chuan kan tiam ve thei lo cheu ni mi pui te kan tiam ve thei lo ni ti hi voine ka soi non le duwa tina dot le a chuan kan politician kal to ten mi pui min play ani ti teang a sap tong takin biak nuam ni ringot te kan tuma phone la thei ring ni ringot te khor in kal sia te kha politics kha a thalawe ka ti na ni lawin ma so na keng tel si lo ni chu wang chuan ke ni MLA te apik takin ke ma mi mal ril ru ani le zuala in thalelin phone a pia lak te du viau mai la elai muna party office a thingpui in ho zia te du viau mai la emo mi pui te in tik lai po kom thein om ringot do ni la
mà so na tak tak ha kan sual chuak lo mai the chu wang chuan he sarkar poina tun ruang phut politics te noi bo tuma chu wang chuan budget a hran pa da to ni chu tiang chia chuan mit hi na abi takin ruang omnia te kan lang vek thei lo ni a chan chu in tan mi pui tan na kan thok ani tin chu chang ani lawa chu politics chu noi bo kan du bok ani mi thi na kan kala ni chuan mi thi kan rala ni chuan politics game ke ni chuan khe kan khe Christian kan ni na te mizo da nangin mizo takin ke ni chuan mi thi kan rala mi thi na kan kala ni chu chu ke ni chuan heng ruang phur politics te khorin kal politics te noi bo kan du ni hei hian development tak tak min thlen lo ni amar chu kan tiang kan ti ven ni ro chuan Christian kan ina le mizo kan ina ngin kan tiang ti lai kha ke ma mi mal ri ru ni rualin kai mele pui te ri ru po ani ka ring ani ni na tot le kan an soi du chu soi om ani le ni lo hi ka ngai tu na sa amar chu ka soi hi a thu ling ka hria ni chu chu workers te a big takin kan in tuai thar le ngai ni kan sarkar ma khan enge kan a pui thin kha kan rok bo ka chin chunglam ri gotin kan lo aw pui nge ti lai hi workers fel tak takin om chu ti rual chuan MLA te dan lo thleng min on nor tum hi kan om ta zo hi ri ru fe om le thina ni chu kan han voi ne ka soi non le do ni opposition kan ni lai kan aw thin nang khan om tu ma u sem dam ti te ke ni lovin nang ti te tin kan an nga na isu Krista ti te ke ain ram tharose e zo ram hi siam thama sang u ti te kha i voi ni a hian atakin nung pui tum tharang bu ki ka pial chunga nge po a ping chu ka soi lawanga ala ula thlir ve nge ngai hi mani ron vui chia maya enge chan niang o ka ti chon kan hruai tu te kha ron kala ama hming chu ron lam ta ni ani po hi lungoi to lo via wani an tia chu ta chuan ngoi teu enge lungoi lo chan ka tia sil polin min dil ani sil polin min dila tu na ri chuan kan kol ri lo wen ting ka changa chu alungoi tlat lo ani asel mi alungoi miau lo chuan va soi thei kan nei lo wa a mai ro chu ti hian ka chang ve thowa makati em chu pa ngai chu ke ngai po hian sil polina lian chi panga ka te toni chuan VC kan da VC lampang pon an pe to bok ani kan soi tum zo ka chu mani mi mal ringot in ngai tu te kan omani chuan bial dang chu ka puang lo voi ni hian ka bial chunga chuan du le min zui lo mero du le min do mero he party chuasan mero he zoram siam thaturian kan kal ngai in ka kal ngai ke chu kal mia don MLA te kan kal mia don chon mani a group pakhata lunglei not group a WhatsApp group a minon be reng ru ta a bo te min ti thu a biak thei lo bial fangai lo te min ti thu chu po chu alo hule nge in ka ringa mimalin generator min dilani mimal kha chu ka pe thei bik lo ni chu ka soi du chu khang kha chuan ni e min zui lo mai ro pathian hian kan rong bo pui tu mi thai mi pe thau thawang ni zana po phone calling zan ka don MNF atangin VC member kan ni MNF din tu te kan ni congress kan ni kan ron lu tu an ti tran to ni tu na hian ka bial chuang ngai po bial dan po niang pathian hian tho pui tu rong bol pui tu min pe em ma tin chu changal lo pakhat che ka soi la ka bial chunga tho thatakin ha thawang cheu ka tia ka chani ti chuan MLA in rol ka thum lo wa na sema po in kuta omang ka ti ni kan hruai tu te kuta ka da thlap ani a mai ro chu in hriat tur chu ZPM din chan ni lo zong te le in bial tu MLA ngei po ril rutina zong le a thin lung a ril rem lo zonga na in sema in thok a na te chen ro chuan na le tur chu ka kuta omanga na ka sem zelanga thok tu ka ron ru atang ka ti ni ti chuan na chu an kura chuan kan da ta pe se a phalo le a
kan nual pho ni tlang deng soyang ti chuan naron kala chu atak taka chuan MLA te chong kan sem tu te chu ni e ti chuan ka sem ta ni chung huai tu te chu min on vo ani ba na min on vo wa ma se ka soi voi ne ka soi lang du e chu in thu ni ka ti mai an bang mai ma se ai tam ye pathian min pe em ani mà sẽ với nhiều chọn chung hậu chu anh chia to với nhiều hiện yêu tiêu về đến thì chuan chọn lâu anh lâu lẽ nghe cái gì khát tiền khan in MLA thì hi vô mấy chỉ cần đi đâu cắn cào ngay cắn cào một đó mi bùi tan in tan he zo ram xiêm mi cần tum chu mi cần xiêm nó cào công à in mi support này rồi chu cần mà mua này cần xiêm khan là sấy to department lâu drop to gì thế corruption in azung alo kai thu to siate amar chu huai sen te kan kal zel dong kan tla le ni pon apoi lo wati kha chu in MLA te ru ru ni chu workers te po hem riat pu yangai ni helai ka soi du ti chuan lung le no chu khi le tai la chu tiang khop chu la ka kum khat na hian kana no pang deu min zo me ka hello wa ka MLA pui te an tong ve ka hello wa kan han soi du zo ka chu thì khóc chuan cái mà đi party chung ở trong lệ party pon ở trong pon đầu nó tệp soi sel thang sang cái to cái mấy rồi chú bắt thiên đủ zo anh đi cái ring VC cái thằng nó nung cái lâu hiểu rồi Mizoram puma bắt thiên không ai nazara thì chapel cái đi cái gì cái thằng soi tum zo cái chú kan ka MLA pui te po hi an kalam mia don chu mi konga kan tha ti chap tu lo ni zok ro pathiang khong ai na zara mal som na kan pocket ron lut ve nge kan du te po hi a lut em ang tik ni ma chuan kan man mo lua deu ni te ka ti ni ole eng po ni se soi tur ve zong tam ta oma kha kan than hem ngai na wanga kan thu soi te kan ri ru lo hliam ani chuan ngai dam ta ula amaro chu atop na tak ka thunon ka soi du chu khang in vo na te le kong sang awangin kan kal khungi kan thak ve don lova kan kal mi don ni chu mi kong ai ro chuan thak tak ka thok ho zel turin ka han chanon le chu ni party mi le sa te intel lo chuan MLA eng ba kan ni lova thui kal thei kan ni lo tho ho na tha kan nei zel them turin kan policy te khereng chungin ke pen zel angu tingan charu chu ni lo me